college veng mi pui zong te in za Vawiin Golden Jubilee chi bai ka bu ka cheu hian in Golden Jubilee opening ceremony te in hmang don ti te ka lo ria hlim taka in hman ka bei se a nuam taka in hman ka bei se ni in zinga ron tel ve cha kom hle maya ma se kan tel thei ta si lo wa chuan tul wang a kar ha kaliam sang ni che pho khan e mi te chuan in tin ton me lo su thin ma se kan veng ania kan ta ania kan hmangai ani in tin ton me lo su ro se apoi lo kan hmangai ani college veng vul zel ro se o ka piang ka sei leng na vul zel